chutia meiche pakhat puma bok om pai tuma wanga akal thalam pai chu clear chuan alo du haulo maya a chan po chunu chuan adam pui nge ngam ti hriat ani lo wang ani ma se atam zokina akal thalam pai an du awang chuan surgery chu chhun zom le ani ta thawa nilan son chu meiche no pangchunga te sang sang ti lo tur ati chungin son chuan ati lui thawa a result atang chuan apumpuya fel lo aom ti amu chuak ta bok engma ngai tua thui lem lo chuan meiche no pangchung te hril turin akal ta ngala ma se no pangnu le pa te chuan mi a lo ngain kalbo turin an lo ti thungani ma se an fanu an han en chuan khuma ni khoshelavin alo om reng to maya man mo takin damdo in lam an pan pui ta ngala ni ti chuan motor hnung lama son chuan CPR alo pepa mol mol boka doctor ni la te pon meiche pakhat puma bok om chu thata ka pain chunu po chuan har satna anei chhun zom lem lo son le meiche no pangte po chu damdo ina an va thlenga ultrasound te an han tia chunu chuan zai amamo ani ti an the chuak ngal bokani ni la alo boy bok nen son chuan meiche no pang chu zai mai alo tuma ma se a zai main nil chuan rondangin apui na awang chuan lom thu aron shil dei maya ti chuan son chu ho turin ati zui ngalani ma se Dr. Marcus chuan lo en rengin nil chu sona ain zeina hmuna tel tir ve turle a phu ve reng thu aron shila nila chuan lungoi lo takin saxon in charge a son chu ada le ta ni a hnu dewa Dr. Marcus le president glassman te chu badroom a in hmufu in Dr. Marcus chuan sona che chiat nana atong trai thin thu le glassman chu ban tira president ni atum thu glassman a chu ashila chuminia in zaina ruma sona aom tir ve na chanpo thilti swal nei se ati wangani thu ashil ta mak mai mei cheno pangdam lo po anu le pa ten ompuin an fanu him taka aoma wang chuan an lom hle ti an mela chuan a hria theya sonan aron kan chuan an fanu a chan hima wangin lom thu an lo shil ani episode dotlia chuan mi papakhat hi abai ka chuangin abula mei che pathum local tenen chuan anin mel deuh rana mel tha an ti deuh nge ni chung mei chia te en pa chuan atlan na lam tur po en lovin bike chu akhal chuak pop maya amazona motor lo tlan mek chuan aron su pop mai doctor son po apartment a thamuang taka omin thil alo ngai tu avel mai maya agong khar chu ron kik dotin a then omnu chuan a game khelaya battery azo thule battery dang man tur anayam ti alo zota son chuan in hmel hriat tirna te an neya battery dang chu ape ve mai bok chunu chuan lom thu shirin akal san le ta a damdo in lama po Dr. Clear chuan call dongin Dr. Son le Dr. Kalu le Dr. Nil te bula chuan thin thlakna tur thin thar lak tur om thu awashila Dr. Nil chuan Dr. Son le Dr. Clear chu thin la tur chuan atira Dr. Kalu nen chuan andam lo chu a thin thlak ani theinan an lo boi pui tur thu ashilani Dr. Marcus apoin meiche pakhat nute siam moi sak tumin alo in buat se ve me ka elegra ron lutin darlia damlo poimo tak mo tura nei thu aron shil non chumi chu a foundation dina chia choi tur ti tlem sak thei tu tur ani thule thei top chhuwa turin aron shila ti chuan Dr. Nil chu ama pui tura som tura ti in Marcus chuan a thiam na te aring hlela ngain a thiam zia chu alo shil le thunga inchunga chuan Dr. Son le Dr. Clear te chuan helicopter lo ngakin Clear chuan ari abeng chente lunen son chu om thei ati deuh nge ni zona te azota son ero chuan helicopter ala chuan ngai lo thu le angai nat lo thu lo shil Clear chu in zaina hmuna aom ve thei lo awang le Dr. Galu aom bik chu alung oi lovin thin la tura tir an ni chu alom lo hle maya ma se son chuan athu soite chu ngai thak sak lem lo chuan engtin nge thlona chu a thlo thei ti lam alo ngai tu dei thung Dr. Kalu poin adam lo chek chu a tha empty zotin chak chuan afanu alo kola mu ngala du thulung oi lo tak chuan alo shil ve mek bok Dr. Clear le Dr. Son te po damdo in danga chuan va thlengin an thin lak tur po chu mishing taksa atang dar kar thum chuang an lo da chuak to a kular atang chuan son chuan thin chu an la chuaka engma dik lo na a mu lo awang chuan da let la in Dr. Clear po chuan eron alo kol mek bok son chu engtia biak tur nge ti a hria thiam lo thu a shil ve mol mola eron chuan enge soi tur ti le Dr. Sonan enge angai tu ti a boi lova an thin lak chu ho pui wat dan tur ngai tu turin alo shil
an thin la kapo chu mishing taksa danga thataka anda theinan dar karli le minute som pali vel chi a khun tha a to a ma se chhum azin na sat ema wangin helicopter mang chuan an kir le ngal theilo ti an fashi chop chil le a Dr. Claire chuan kalna tur dang an ngai tu a police ho ven na hnoya khochunga motor kalmaya an hospital arang thei ang bera thlen chu a tha in a hriani an hospital lama po Dr. Andrew chuan dam lo chu ama chawa mu du in wana mai karadam lo chuan meizuk ala sim lo ti le duang to ka zu a in theilo awanga alung oi lo thu te Dr. Andrew chu alo shila a chan ber po abianga chuan kolian pui a wangani Dr. Andrew chuan akea vun laka abianga vo asak tur thu alo shila ma se chu tia ti man chu a tau tur thu a shil ngal bok chu ti mek lai chuan Dr. Son le Dr. Claire te chu hospital danga la om mekin an thin ken tur po chuan dam nan dar karli le minute som pali che hun alo nei le to a Dr. Claire chuan erin bia in Son chuan an lunch ai dun tura atlai tur thu shil turin alo ti boka anin biak zo chuan khochin omdan arin thu te asoi mai maya ma se an soi thui ma chuan police roi tu tur te ron thlengin police motor eng zok zoka chuan hun kal to she chuakin police motor dar thlanga in tawa acha lai a she chuaka police ho eng chhit a mu chuan engma ati chhun jom thei to lo a chan po ano pan lai a hria chu awangani Dr. Claire chuan police ho chu an light off tura shilin son po chu ngai aron o chhaulia an thin la keng chuan thin donai tu chu tunge ti an zota Dr. Claire chuan Oliver ani thu lo shil Dr. Neil po Andrew officer avakalin a hun ol naya pui ain pe reng thu awashila ma se Andrew chuan surgery thu ber ani thu le an hospital chu hospital zong zong zinga thaber ni tira tum thu alo shil zek mai Andrew chuan harsana thleng thei chu shema se Dr. Nila puina chu engti zong ma in adu lo shim shimani Dr. Kalu po pathology lepa omin chaka andam lo pakhat taksa chuan zunu ma an mu thu asoya a oi theilo ani ber mai ma se Dr. Carly chuan thisen test chu adik lo theilo thu lo soya lelama Dr. Claire le Dr. Sen te po minute som pasari lai an thin transplant tur an chua puya changin hun aliam le to a Dr. Son X-ray na enwang wang pa chuan an then oma meiche pakhata om thu an soi ringota ti chuan an transplant tur thin an ken mek na bom boruak lum lam chu aron sang ta thut mai Dr. Claire chuan vur kan zon wata ngai ani atia chuti mek lai chuan Dr. Kalu chuan chak chuwa mo in chaka po chuan ni thum liam ta a afanu graduation party a campaign a in thu alo ze big lem lova Dr. Claire le Dr. Son te pon dor pakhat wa huma se van duai thlak takin an vur siam na khol chu alo chhelo maya Dr. Claire chuan thlai frozen ho chu man mai an tuma Dr. Son ero chuan in tur an da na chu a en vung thung ti chuan anau pan laia police havin child service te hnoi om tir an tum kha a hre chuak bok Dr. Claire lam chu en thli thlain frozen ho chuan om zia a nei lo tur thuwa sila a soi tur soi thelovin a siam le ta Dr. Kalu le Dr. Neil te pon dam lo chakan champagne a in chungchang chu an lo soi du na chuti line Dr. Son po in Dr. Claire chu an thin transplant tur chu in tur vota chi aturin alo shil ve bok an cooler ken chu in tur fot chuan an tikhat lung maya Dr. Claire zo na engma chu son chuan chhana tum lem lo Claire po chuan zo na zo chu sonan adu vak lawani ti sha thiamin an cooler vo lampo aron san bel ta ka chuan hlim takin an nui dun le theita a Dr. Ni le Dr. Kalu te point chak chuan thudik asoi ti shiain ama a transplant nei tho chu an rel thua Andrew le Dr. Aaron te pon chhun cho ei dunin Dr. Andrew chu athin rim hle ti Aaron an asia chuan Andrew chu an hospital a thiam berani to lo thule Dr. Neil chuan alu lan to thu shilpa chuan Aaron chuan sergeant thiam ber nge ania how to pakhat president ni tum ti in alo zot leta ti chuan achapo na te da tha a president ni phu taka om turin thuron alo pezok hlavani Andrew chuan thinrim takin Aaron apple ei tur ei sakpa chuan akal chuak ngal deya lelama chaka po in midang thin don chu aphu rengem ti doctor chu lo zotin anun man thin dan te angai tu a mi thatak ani thin lo zia le tlemin anun lo uluk deuh se chuan mi thatak le pathatak ani theidan turte asoya alan dan chuan anun pum pui chu zuin nana mang thin ni na lang chu mai ba ka fapa nain kum thum chuang a hmuto lova
midang tam takin thin mamoin an ngak ti a mu vereng thin thu le awan nei em laia dan azom lo chu a in thiam lo thu te asoi mola ma se chu ti asoi mek lai chuan a thok aron buai thuta doctor kalu chuan chak chu a han endik ngal vata a thok na do ta thi sen atling ti an she ngala doctor nil aron kal ve ngala anun na chu chan tumin thei to pan chuak ngal locker room an om lain doctor nil chuan chak chuan arei bera thathum bak adam arin to lo thu asuya doctor clear le doctor sin te po an transplant tur organ boy pui chuan an lo boy dun hleya clear chuan fiam thuin nitin a hnakal nan traffic to takara police escort chu amamo thu asuya doctor son point x-ray na le kha chu enin doctor eronan an no pan laya child service in an lak ma chi a aron tlo trum a che chuaka doctor son chuan an thin ken chu han dapin doctor clear chuan enge ati tum chu a she thiam ve der lo mai scan na chuan thisen khal engma lang lo ma se doctor son chuan adap fu thei tlatani doctor clear chuan an lak chu a ma thil thleng ani aringa police ho hne na chuan din lok an ngai thu shilin doctor son le doctor clear chuan chu an thin kena thisen khal om chu konga chuan pai turin surgery an nei le ta ni doctor andrew point adam lo hausa tak chu a that le vek tur thu shilin alo thamuana doctor nil point chaka chung te chu lo bia in alung phu thalo thu chung chang chu alo shil fia ve bok thlani emo thlathum emo chau adam abai sei to thu po ashil ngal boka chaka chuan zu alo in le thu chu a chung te alo shil lawa ma se committee ho chu thei to pa min atum thu chau ashil thung chaka fanu chuan doctor nil chu zuin apa chu in tur apek thu le a thin thlak ani lo chuan a thiam lowani thu le apa thatu ani tur thu wasila doctor nil chuan damdo in committee te chu thei to pa chaka thin thlak ani theinan min tum ma se andrew chuan dan le dunan siam sa le zom tura om thu lo suin alo hnial tlat thungani a topa chuan doctor zon le doctor clear te pon an damdo in chu wathengin doctor clear chu damdo in dangin an thin lak chu aron lak chhon tur thu ashila ambulance po ron thleng chun zom ngalin an thil lak po chu an pe chhong vele ngal bok doctor son chuan thin donate tu chu olive rani ti ani thuaron soya ambulance po chu tlan chuak le ngalin doctor son chuan mi nun na an chana wang chuan ni thata kani thua soi chuaka chuti lai mek chuan andrew point wana maker chu lo zai mekin mandela chu puitura tirani a chaka po alo in siam veka a chung te rual ho ve alo in ring to hle bok afanu chuan mendi salam avapan nai chuan mendi chuan athiam lo eng ma om lo thu alo shila ma sia fanu chuan chu rin adu lo thu shilin nui pa chuan ho turin an kalta a mendi sport chuan chakakal tur chu avanu ve ani andrew bula wadingin mi hausapa dam lo an zai po chuan theater a chu san vele meizial zuk alo tum le ngala an pani chuan an en renga an kalsan ta de ani doctor son po a ina hoin a then omte ina peng koya a betri hotir kha avadil le a mingte zotin ashve boka a ina chuan lutin a zote chu ei tura pe a choi na do kana chuan a thu a